ma bia ka thon thu da khom channel min lo ngai hlut saka lo ngai thla thin tu te in zawa in chi baile vek ule PIALRAL KAWNGKHAR PASALTHA TAITEA bung somriat le pakuana ziak tu RT Hauzel TAITEA an angong chum lo chawa keite a han sa nu chuan ala tal ai aya ma se amita khap to haulo ti a han khria chen ta ka chuan in thla dulin akun hniam sui ta ngala keite chu a han bel chen chuan a lo lian kheramai keite a hmu to a chuan a lian falnal mai renga chu tiang taka lian chu ala hmungai lovin mi hring po chu oma moi a lo ni renga ni hi ma se ke kheramin tong hi song a van duai ni a ti ril ru rau rawa aruang po chu khoi dang lam lo chuan bu chunga chuan alu san le ta soka thil dang a thleng to em lowang chu mo ti ril ru in amut na ngai a chuan amu zui le ngala rei iak lawa chuan amu hil zui ta ani atu ka po chuan tluang taka kal le in a keite sa hlum mei chu tanin a ak daya kong tin renga api le apu te chu da poimo masa in an tan thei top chu atumin amo phurna chu hlen nge ya tumru hle ani ni thum ngot a han kalta ka chuan mual nuam khua po chu a hnai to hle maya ramwak le ilo thomero akalna kong nen a in persan deuh nge ni riat tura om lem lo khua a han hnai tak via wa zong nau pang thing noi fom thomero an lo ri nak mai taite chu han kiai sakin rang lian ate chung kwa kha eng tak ang zelang mo a ti ril ru rau rawa an din mun kha a tha em ran lo ti po a hmu puin chu ti chung po chuan atana in pe so hle kha ania chu wang chuan eng ti kong emo tala puya du hle ani tong pong man mo chiam po atum ran lem lova ko chua chuan han thu chol wangin khua ala tlai lem lo bong nen kho chung lam po chu are ang reng viau mai wasan an lave to angem o tin kho thir pa chuan angai tu rau rawa nau pang ho po chu an la ron ho hlom lo wangin khonge engma za zel tur nei lo wa lu ngot song ala ma bok nen sa ther lo tal po ka ton takin tiril ru chung chuan nau pang thom om lo na lama chuan aliam le ta soka thui taka kalma in apia sakhinu pa ningei tur in chai zara zara chu a mu hlau mai arang takin ave nai ta thuaya ol sam angreng taka kapin asa huata afu chiang boka a che zui lo khera mai tu na zong ka khwal pang thlen mol top to lo de wang chu tia nui var chung chuan ko chua chu a thleng le thuaya nau pang thing noi fom te po chu an lo om nak to a silai ri ero a let liam deuh bok nen an khelom khera om love chu tia mi khwal tlangwal sakhiron puzara mai chu lo thlek thapin an thil soi lai po chu an top chat mai poka tai te chuan e khai tlangwal hovin thing to in la ani mo ti in a han tinga a han biak chon chai deuh tu chuan nau pang ho po chuan an nel ve ta thuaya reivak lawa chuan nau pang then khat chuan mana khan ilo zin to tiro ka hedeu tlat che han ti ve hlomin tai te po chuan o lo zin to e in kho buan chak rang lian ate ina kan thlenga lom a han ti chuan nau pang ho chuan an lo heve hle hlom mai a mel that awang le a pasal that na awang chuan an khelhom ria waloni chuta tai te chuan tiro le kho chung lama iloi lu tong u miang han tin tai te chu an zui ta dam hloma nau pang ho zinga chuan rang lian ate then om hnaya mi te po an tel ve awangin rang lian ate chung ko chan chin te chu a han zota an dam that thu le lova ta an fe thu te chu nau pang ho chuan an khil ve hloma tai te chuan chu
a farnu te po an fe ve em ni a han ti chuan fe lawang mei chia in lawan wat ngai hlei nem lo ti ve wat hlomin an nui tlang dar mai chuta tai te chuan ani hei ka sabop hi han man don ula in chan don si lova tuma ron som bel lo ula rang lian te ina aron kal ro o bai han khop theu sa rang in hon don nia a han ti chuan nau pang ho chu an lom kher mai man mo tak chuan an liam zui ta dam dama tai tia ero rang lian te in lampan chuan a peng zui ta ngala rang lian te in a thlen chuan anu chau chu lo omin tai te mel lo mu chuan lomin ari ngal teng tung mai chua chapa sakhi alaron hon le ta ngal veine tai te chu lo kwa chungin tai te chuan in lo dam tha mo khoya nge mi dang ho hi a han tia rang lian anu chuan kha chingi te una win thing an voya ranga te pa fa ero lo watin an liam ani kha lo thu ha dam ri to khai a han ti chuan tai te chuan ngoi te hei zanria me a sakhi hi kan pu lokange tin arab chung ruak huai chu a han thlek zawa lu kalama chuan chuak zui ngalin sakhi chu a pu ta zunga tai te po ni ni lai a cham vele tareng mai ni khat chu rang lian te pa fa chuan an pia fea silai puak thom zoi tak chu an khe voya rang lian pa chuan chu tai te kha ani nge yang ani hi a pasal tha ria wani hi mo sala atong thein a chua ve to hi chuan kut benga aron hongai ha ulo te hi adang lam ngot mai eng sa tak waka pangmo a han tia thom beng khonin an han ding wanga ma se a hlat tham dewa wangin riat mai theiero ani lo an bung zui le ngal maya nakin dewa chuan rang lian chuan eng po ni se thom kan hrerenga eng sa po chu lo ni se la ngai sak hau lo ang maya om chu dikin ka helo a han tia eng sa po chu lo ni se la ngai sak hau lo ang maya om reng chu dikin ka helo a han tia an lo wa ni se a zo pui ti ti a cha ani to hiala voin an bundi le chuan wa chap chan noi le waw lak rual ani deu to mai dona tai te zara ma takin an zo thei don ti pon hailo in thlahung ang reng tak chuan rang lian chuan kapa tai te saka po chu lo saku ser nga top mai chu amoi chi lawang a ka lo wa mok don em niang an ti chuan apa po chuan ani takalom abeng war lo thak da nge nala tul kan ni to lo hi wa mok to khai lo ti ve in rang lian chu akal sui ta ngala sapho pasal tha sai lian chuan ole kan mi du nge chu ka ka fu chuan ka hia ma se pasal tha dang lam takania tong pong bo ngot lovin phim khur takin pan thla ila silaila in hol ve hlom box si lo nen in riam te kha mang thei mai turin in ringang cheu in zui ngot lo devin in zar phar de ula che ta nuamin ral tan po ben har sanga ye a han tia anaw te ho chu an hlimin an rin ai da in aul sam donin an ria tuna zong an lalpa in loman hlutak apek don baka pasal thaming an puvek to bokanga sai khum lalpa la in ati thadon bok nen an ril ru a hlim to kher mai mang china chuan ngoi te man molovina muang te in pan thla teng u kha atla chiang ti la kan mit nge in kan lo mu ve khiawa ka dua in aol samma mai ka ti ral be ka chak na po aphuru zodon lo top mai han in be rep a chak om nen chuan le han ti in pasal tha sai liana po chu ahlimin ani phei chu athat tu ani le ngal faine pasal tha chung chuang ani zian nem nge tu ani dona wang chuan nuam po ati kher mai o ka zang khai tak chuan chuti tur em ni don ngoi te u in soi ang khan duain kan hlotling ma em o kan lalpa ngaya po aol sam lutuk da ange ti te po min ngai tu ti rum mai
thir se nui thu pa chuan lo ti ve in an man mo lo kheramai pakhat chuan kavalom tak em khonge kan lam ma sapot zok don em niang khatiang mai khamo an soi kur luai pasaltha chung chuang le midang lam khuanu vo bik ti hial te an soi chuni khuanu vo bik pasaltha tha zong alo har salo topani don kha tun nuwa zong khuanu vo bik pasaltha chung chuang hi ka that zia tawng lo ti ve bokin an nui hama then khat phei chu an khek roi mai an nuam ti han in hor khom vel chuan hun an khoral nemin tong an in chu nak reng bok nen in ti pasal tha zet chuan tong kau han chep velin an limin hai limatia hial ome tai te chu atlang na chuan a in so nang ti hial maya a thut na thing zung thlar kha a thom khria ta wang khan a lo bi chiang chi a lo deuh chu ni in ring man hlek lovin atliak phuta nuai lama atla thlata kha ania ma se chu chuan anun na chan ti chu ama ngei po chuan a in hrebi khaulo silai mu khan adeng fu tevin atuk samzial aron thoi thuak mai kha ania chu po chu a hre chuang na heklo an mu zui thei lo wangin ral hovero in an ka thlak top ni nge in an lo hre ve thung loi sia an silai puak thomero tai te chuan a hre chiang in an om hla lo ti po chu mu in a hre chiang na roe phim khur taka in sa seng zui vatin nu manu chia haulo chuan apia lama chuan wak phei selin ama ron pan thatu te sira chuan chovin an chak lama chuan a om tawang mai chung ho chuan engti sia pan thlangal mai lo nge an ni le ti in makpo ati ang reng hle a an thom chu hriat chian tumin benga han chi chiang dewa an tong po chu chiang takin a hre theita ama chung chang chu soin an ka fu chiang hle a in hria in an lom pheng le an lom man don tur te soin ai ngama ma in an lo hlim em mai chu alo ni tai te chu han kiai sakin chu min that turin lom man hial an lo tha pani mo in lalpa chu anuam nai hau lowang le ti ru chung chuan a chet lak dan tur chu angai tu rawa silayaro atul to palo chuan man chi ni in a relova chung hola chu an thanem phian mai pong nen thom chu alo ang thei bera chet lak nga in a riani chu tia angai tu rau nu chuan tol kiang le in hladeu taka chuan thing tuai mar thadeu te chu satin fetan asiam hal sunga batling tuai te chu aram sabe nan po upa te na thabere sa adu in fetan po athaber anti chu ama ngei chuan alo fin fia to bong nen adu thu po asam kheramai somdon laya lak nu chuan sapho pasal tha te ho omna lampan chuan atol nai le thuaya ama omna awathen le chuan anni ho po chuan ama an ron ka na lai vel khalo dapin an lo in aw nak ri chu hria in helai nge hi ani kha ma se mu tura om hau lo mai thi sen far po ka mu reng lo ti thom le nang ni khan khalam kha fang ula keinin helam hi kan han biange ti thom chu a hre chiang kherra mai aruk tak chuan anu ya sa in an ron kap fu emo an ti la in ani la in an ron kap ti reng a hlek si lo kha makati hle ani ngai thatakin an ni la in aruang hlom tumin an ron pan thla ma se engma an mu tak si lawa chuan nu ma te chu an bi chiang soita atlang na laero an mu chiang hle a ma se akal son na nu ma chu an mu bok si lo ngun thu fe le thut chil mewa an han bi po chuan mu nei chuang hek lo le an rin na lam chu bi an tum ta ringota chu tia an han in thendar ta chu tai tia du thu sam tak ani e an ni la in ben ol sampha don ani ti la an hreder si lo a han pan nai le deuh nu chuan fe kho nuam tok vel ni in a hria an in kar chu maut luk thum vel sen zon ni in tai te la in fe kho thiam bok nen a tum tak chu a kho fu chat thei nge in a in ringa mi pasari lai an ni awang chuan
bo chil ngot chi ani ri lo ti po a chiang tok viau mai po phim khur taka an wak riau riau chu tai te chuan han bi wang wangin nim kara mi pakhat kun dan dan le ngun thu taka leilama bi ngar ngar lai chu a fei chuan a han kho sat mai le a thel haulo chu a kho pa la chu a thal chiangin a tal ai ti bak chu che zui haulo chuan a zal khal der maya chu ti ruale ro chuan au thom chuak zui ngalin mel ma ho chu thingkung phena chuan an tom hal zat mai hloma an bulmai an thian pa ruang let areng chu han thlekin an thodep dep hlom mai an kal lo na lama kal ho po mangang au thoma chuan arang takaron tlan letin an thian te chuan tai te chu an hmu ni nge in an ringa an ron man mo ngang mai chu tia phim khurna nei hau lavaron tlan hlok hlok zinga mi pakhat chu a oma batling tuai fei chu ron bur le chotin au thei si lo chuan a let topa midang ho po chu mang ang le ril hai tak chuan phen tur zongin an tlan hal thuak thuaka chu ti lai vek chuan pakhat chu a let le top mai le ma se tu ma han in boi pui theian ni lo mani nun na chan tum chuan an phili boi kheramai chu ti lai chuan rang lian a po chu man mo takaron kalin asaka na hmuna tai te aron nan chin man ngei tumin aron liam puat puata ma se an pia mual aron chuang kai chu mi hring na tuar au thom hria in eng thil nge ni ta tai te hian to suala tok ta mai nge sapuemo savome monen an in beizok em ni ang ti in thom chu a han ngai thla chiang dewa thok po tho thangam mang lo chuan a beng chu a chikar maya ma se sa ne na in be thom ni in a hresilo a han ngai thang ngun deuh nu chuan mi hring in benok nok le in au thom a han hriat ta ka zong a ngai a thalo kheramai eng tia ti chi nge ni ang o ti in a han ngai tua wang wanga chuta eng po ni se thom lo chuan a chu hel kwal dewa chian ngei tum chuan a che chuak ve le ta reivak lova chuan thom om na po chu nai to in an ma ni po chu a mu thei ta an chak lama tanga chuk bi ani poka mu po a mu chiang thei viau mai a hriat mi te an ni hau lo maya liam tuar nge an boi pui mi thi ti chu a hrelo na in thi sen chuak ero atam bok nen a mu chiang thei hle ani chu tiang ngoi renga abi lai chuan a hnung chu tu emo hian ron khoin a phu chiang hle maya rola chua teu kher mai le aka aron hup tlata wanga au chuak thei lo ani chau zok mai a beng bula chuan tai te chuan thom chua su oralan ni khu han tin rang takin rang lian chu a hoilet ngal thuaya makati in tha ang maya chun wang lai a po thom nei hau lova tai te aron kal thei mai chu mina maya ni lo ti po a hre chiang kheramai tai te chuan khung ho khuan min tha tumin min ron be lo mole sapho pasal tha te an ni khu ti in a han rila rang lian a po chu ameng kok mai tai te chuan tuna khuan mi pali chau an dam to eng wanga helai thleng min ron zui nge an ni chu tu emotal khunung dama man nge ka du ani a han ti chuan rang lian a po chu a lo bu ve ngat ngata chu ta tai te chuan kha hei fei hi kengla phim khur takin helama hian ikal don nia rem tak le thel hau lo tura in rina chau I kho don nia han ti in akal na lam tur chu han ko muwa tai te po rang lian a kal lo na lama chuan aliam zui ve ta ngala pasal tha sai lian chuan mangsin nang khalama khan pakhat huain kalla keini helama hian kan kalange tin an ni po chu an che chuak ve le ta an thian te pathum ngot tai te an aron kho fu ta ka chuan han boi pui reng tlak lovin an nu kan thla zui mai bok ne aru tak chuan amang ang ru hle maya ma se han soila nero pasal tha ve meu ani awangin pasal tha sai lian chuan atum bi khaulo an thian te an chan nual to bok ne midang ho po chuan
thi tha tak meu chu angai to ani tin phim khur tak an nim kar zel chu in an rin na lam chu an pan ve sela sailian ate pani chu TAITEA kal na lam so ka chuan mual chu anak pek dewa her chovin an phim khur dun dan khera mai le ma se an chak lok thingkung buk lui mai le abul vel thingkung ne na in zar som deuh put mai tang chuan TAITEA chuan alo bi ran renga sailian ala anuna zuwa sak to ron beile ngam tur po arin tolo tuna a hruai tu bera ron tangin an ron thok chuang le ngatania tun tum chu dama chua atum tolo kheramai midanga bu hola tu ma in silai an hum lowa wang chuan ama ron kap tu po sailian angei chu ani ti achiang tok hle ani an ron hnai to bong nen TAITEA chuan a fei chu han lek chuakin zakau hok khopatha han pe in an kho tareu mai chu le sailian a bula kun dan chu a hnung zanga tak mai chuan a kho thlum sok maya chu pa chu bok ropin a tal khur khal chor sailian a ero in boy pui chu soilo abul nimpika chuan zuan lu sanin khoya tanga fei chu ron thlok nge ti hriat tum chuan a hoi kwal ruaya tuna zet zong lau thon na chuan atuam ne in ama an mu ve ma havin anau te mi enge mosa an tlu to chu ani sia ni chin khan aka fu lo nge a tuar chelve hrim ni don le ti chu angai tuarau orawa chuta amang ang ti ngai na khesi lo chuan orol to pahan avin nang mi doi zep mi hnung lama tang chawa ve ngam kha lo chuak ta che PASALTHA in tingam ve te ani ngai chuan ka hma hian ron ding ro tin au cher chuaya TAITEA po chuan a hmui han liak ta savin ngoi rengin sailian a hmu lo na lama chuan chuakin phim khur tak chuan a hnai riawa sailian a chuan a silai chu lek kualin ka pop tum chuan atin kual ruai reng ti po chu TAITEA chuan a hai haulo sailian ala in an lo in ma chon to TAITEA a hne lo zia la kha hre chiang bok ne aron lan rual lo ka thuk top tumin aron chuange na tura au po ani renga ma se sailian a tum dan chu TAITEA chuan a hai hau big silo dim te a ve kwal riawin adu na mun tak mai nim troi buk phen chu atol thleng theita chuta a silai chu han lek chuak ve in sailian a silai hum na kut chu a han tin wanga chuta le a silai chu a puak ta throi mai sailian a chuan a silai ken chu a thau chiang kher mai le kol hok lalpa ral to na te po chuan an khua chu thleng le to in an ram the te po chu an wat nual to hloma tuna zong chung ko lian tak an ni to an khua la kholian tak an ni ve der to mai pok nen PASALTHA la an nga in midang lam tak an kat nuk mai chung zinga chuan lai thoma kho chak lama tanga an khoron zuan zinga mi chu in buana chakin amala tal kho hrui mai hi ania pawan tlang zinga a han ding te hi alor zo mai thina patling pathum zet a thut hlia thei an ti hial rengani an hnunga thlangra an tron be poin malama tangin alang thei hau ulova chu tiang tak maya palian chu hne tu om thei po in alang lo hialani a palen ange in a chak bok la taka an lalpa poin ama hrim po hi alomin a chuang ve hle maya PASALTHA Hauzara sala an ngei ngai heklo khonuam ti lo phalchi rual ani lovani ma se a hmangai ber mai thang liani le an fa pa TAITEA hian a thin lung chung ril berero an lu lo thei chuang lova a fa pa an tlo hol him chon an la ni bok nen a lung len po zualin e khai upa te u kan tukin ni chuak chuan lung len na aron cho pui nge ni tukin zet chu ka lung awaleng te reng em khonge chong pui ka zu thlum ber mai kha han hung chuak te khai voin zong khua i han thom te reng ang u tlangau pa thoi zui lo ma khawa kau te khai khoi danga wak chuak big lovin
tui so in lathar ruwa tham lo min han hlui te se a han ti chuan tlang au pa po chu a chuak ve ngal zata chun pachanga patling ho an han sai ta tak tak mai zong mi tui parol teu chung chuan lalpa ral to na chuan a tuara mam pui ka zuawem ni i ming lam hi ka tan sial soman kalam ning long che thang ro pui tia hla ruwa tham lo lalpa ber chuan han cham chuakin an zai tuin an lam su dep reng mai ni chuta khothal par moi te an chuai zo hlim taka sui lung rualin tlang khan thuam tlang nuam kan chuan luana ero sul hunun hlui an chang zo ta tia a han hril non le phei chu an lalpa lung len zia po chu an khethiam ve ta war maya midang ho po chu an ngai tuana thar ve hlomin mana kan nun chul to hnu sak ruang buanang kan pom lai ti in an lung len chu an kai tho ve hloma rang lian a po chuan a ve nai to in tuna phei chuan a mu phareng to ma se adu thu samin alarem chi alwa wang chuan ala ngak de uria taite nen an in chan hnu khan taite an riam man te zirtirin engkima ma ason bok nen fei kho po hi a thiam hle ani mi ten hrema su se aruk te in mani in ring tok tak ani to tlat reilawa an ron hnai ta hle mo tia chuan rang lian a chuan a feiken pakhan zok chu han kho chuak fo in pasal tha mang china thui ruai pa chu a thi chiang kher mai le chempui le fei nen mang china chu lo in ring ve ngal satin rang lian a po chuan a bo zui ngal rop maya chu tianga palian le chakmel set mai han ma chon meu zong mang china chuan ha thla ka ti khera mai rang lian ala a thapek ana bok nen a chempui vai alo dan nangota po mang china ban chu ana sok thei hialani chem han in khak ri chor thom le nangni ho hian ka thian pa in lo bei khang langa mo ti thom te khonge ke sa pho pasal tha mang china tia ming han cha lo thom chuan chu lai ruam chu alwa khera mai rei fe in norin chem chu an vai ri fuwa reng maya chu ta rang lian a chuan khonge nangni mi hnung lama tanga chet lak ching ho hian khovel in ti hreume dam reng tlak po in ni nek love ti in a han bo sui le chu mi truma a thapek zong tum dang zong a in ana hial mai a chi bron sa phel phok tuma rang lian a chem ron vai vung thuak chu mang china chuan lo dang in rang lian a kut thak chu ana em boka mang china chem po in adol zo talo abung ta mok mai a thin rim ti ngai na om to box si lo chuan a chem bung hum lai chuan rang lian a mai zona chuan aron vom vung thuak maya rang lian a alo kun man hlau chu awan nei kher mai chu ti ni lo se zong dum de leng chuai khopin aron deng chor ome mang china chuan abul vel chu han bi kwal zui ngalin thing tuai mo thil dang enge morem chang man tura melti po rang lian a chuan a hailo ani po chuan pan hnai ngalin a chem pui chu aip te puya chuan ak mia maya kutumin kan in nuai niang chu ti in apan hnai cher mai le mang china po tol ngai na om to bi khek lo le rang lian a chu alo ma chon ve ran maya chak ai po a ko to pa zong tanan kho ve thina lom le chu ta le an han in man chat maya le po ti man hau lovin sang taka mang china chu akang ta nol mai rang lian a chuan adim doi lo kher maya atla lam chu lo dong hek lo le chu lai ngon huai thel hun maya chuan ek tuar khopa tla thum tokin han che zui le chi ani lo a tho chuak thei lo han sang marvel chu a sen tha tok kher mai chu ta rang lian a chuan ka tha ma chein ka thian pan a mu du che ka ring riau mai tin a bula ram hrui chu han chatin a phuar zui tamol mola chu ti lai chuan sai lian na tuar a kun na lam vuana kun tlok chu tai te chuan aron pan hnai sui ngala
sai lian chu a kho mu po a fia chia lo ti alang reng mai sai lian a bula chuan tai te chu ron dingin tuna chuan a thin rim mai sen teu po tlemin adang lam ve ta deve chuta kha kan in tong le ta mo min ma chon chak na na chu a to brak thengin kan in be niang chu a han ti chang rat maya sai lian a chuan a kut chu mer ngotin a han then chaka ka du dana ni bik hlei ne mo kan lau ten min tir lui tlat zongin ti thei ka nei hau hlei ne a han tia a nau te tu ma a tlom zia khe tur omin a khe to lo bok ne a in pha niam khera mai tai te chuan chu ti mo ani eng wangin nge in lalpa chuan min tha du ka khe chak riau mai a han tia sai lian a chuan chu zong kan kher ve phak ani lo ve tiro an ti chu ti lo thei lo kan ni mai zo kan ni a lo ti le thuama tai te chuan chu tiang ngota chin chang khe hau lo wa pasal tha che chuak ka hengai lo mual nuam ram thlengin eng tia min ron song thei mai nge in ni reng a han ti le a sai lian a chu a in ngai tuana sa hle ani ti a mela tang chuan a lang reng mai chuta ka khe bi hau lo mai a han ti a tai te chuan chu zong ka tan tang kai na reng i nei lo fani chu ilal pa tan inun na chu i hlan mai niang chu a ti lai chuan an pia lama tang chuan thom ron ri phei satin rang lian a chuan mi pakhat hi aron kai dora tai te chet lak tum po chu a che chuak tari lova tai te bulan ron thlen chuan rang lian a chuan ami kai pa chu tai te om na lama chuan aron nam phei dorin a kun nung khera ni bok ne in ven na nei ta lo chu ron pai phei tuang in atlu hlom chiang khera mai chu ta har sa fe ron thu chuak le in a mai tau na po chu a sen ngal tral maya kha a thian pa kha chu PIALRAL ka thon ta mai ni kha tai te ron khi khum suk chuan rang lian a chuan a han tia tai te chuan a tha mai lom hei an pasal tha hian min ma chon nona chak ni in ka ria du min hril lo zongin thil thleng nge tur ani e tin sai lian a lam chu a han the khum mun sawa rang lian a chuan keiman kan zo donem niang ma se ka duwa in an tong du ma thin hi a poi ka ti thin zo ka sin nui tha chunga lo ti vele in tai te chuan nui hak pa chuan keiman kan zot le chin photange chuti tak maya an mut ti tui lo tu ka ni na chan hi hriat a chak om boka lo mo tin mang china chu apan ta cher mai le chuta eng wanga min ron zui zel nge in ni a ma thu chung chuan a han ti chang rat maya mang china chuan kha sai lian a khana soi lovem ni ke chuan a hriat po ka hre hlei nem a lo ti sam eta chuta tai te chuan sai lian a lam chu han hoin chu i thian pa soi chu i hriamo tin mit menga thin rim na thuk tak oma wanga sen ram mai chuan amel ran maya sai lian a chuan ka soi vek to kha a ti rual che chuan tai te chem chu phesorin sai lian a ke pha chu a phel chiang kher mai le na tuar au ruwa thom chu ngai thak nuam tak awani lo chiang e chuta tai te chuan voi khat le che ti in amel kalamaya tuna zong tlangwal mel tha chung kha thin rim na in ron lua lanin a mel chu mu hre om ber pol ani hial ome top tuaw chunga sai lianan ka a ti lai chuan tai te kut chu han chele rutin o ka soyang ti in sai liana chu a tong rang kher mai kan lal pa tir te kan ni e ilu kan hon phot chuan thile dar tam tak min pe theu dona ilu hi kan kho sa la ma tar nge ya tum ni om takani a han tia tai te chuan chu zong chu mo o ki niam tak si le adong song tu ta na fia tak ni loi si chuan a han tia sai liana chuan o thil dang kan khe ve lem lo a ti rual chuan
tai te kut chu phele voin sailiana lu chu abula chuan atlari dot maya mang china chu alo te thot mai nge nge a mang china lam chu tai te chuan ron hoile ngal satin aron pan nai sui ngala chuta nang hi chu ifing devin karing inun na i hlo chuan enge i hlo chuang in lalpa tan thi na hiala thleng tur eng tiang takaro hlunge i be seile tuna idu than na kan riang chu eng wanga min ron zui nge in ni a han ti thop sata mang china chuan a thian pa amin mulai nge ya a ke pha asa phel sakle alu a thonol lai kha mu chiang bok nen a hoi sen na chuan atlin mol lawani permai kan lalpa min tir te kan nia a chan chu ka heve haulo khongai takin min zo ramro ati khur dar maya ma se thil phesok a murwal chuan a ke zuk pui bung mok chu a hresui zata anati chu van lam hoin a tering khermai ma se thil phesok a murwal chuan a ke zung pui bung mok chu a hresui zata anati chu van lam hoin a tering khermai tai te chuan e khai khatiang mai zong a holutuk a nep e mai min chan that lawa piangin ike zung tang pakhat zel a han ti thum chak maya mang china meng phok lutuk chuan rang liana nui a ti za thei hial mai chuta tai te chuan eng wanga in lalpa chuan ron tir cheu nge ani a ti laya a kut che tal chu mang china chuan a mu mai hau ulo o ka soyang kan lalpa chu midangin ti turin an ti le chonga ni ome a han tia a ke na ti lutuk chu amit tu ya tling piau to mai tai te chuan eng tin nge ka na hi in hriat thei a han ti chuan mang china chuan ka hriat dan chuan in lalpa in aron tir te khan tai te lu la thei chu thi le dar kho khat lal nei za ka pe ang atia tin kan lal fa pa nen an in thian that na a nge zol thei nan kan lal te po a hling tel tlat bokani a han tia tai te chuan chu ti chu a that chu ti in a han bukngata mang china chuan han soi zom le in iom na po hi in lalpa ron tir te soi ani nge nge a mual nuama azina chu ti lai nge chuan tha turani nu in thup tlatanga tu te tha nge ti an khe hau turani lo an ti nge nge bok a han ti chuan tai te mel chu anel om lo ta kheramai mang chinan a soi zo rual chuan tai te chu zuang zokin rangan thil om dan a han hriat meu chuan mang china chuan lu reng alo nei to haulo makti takin tai te chu aen ha maya i zo done mokatia a han ti ban chata tai te chuan zo phu haulo thile dar du awangin min tha an chak zek alomo an soi ho dar thom po ka hriae a chana chiata wangin atlo mai chawani kha an ruang po hi seng hoi ngai po in ka helove tin sailiana silai chu achar ngala soitur hai cham tak chuan rang liana chuan azui ve ngal zata lowan wathen le chuan ni atla nai to hle maya makti angreng tak chuan ranga pa chuan sarua ka an ron honal nal mai chu lo thlek rengin eng ti ziange sa i ka pe motia a lo ti ba naka tai te chuan kap love ka thela lo mole nui sang chung chuan a lo ti let wata pasaltha hlo cham ve ngai hau lo wani la a kha chianga rang liana pa chuan makati tol mai silai la ranga khan a keng hau si lova tuna aron pu ve box si ne angai na khelo zet chuan a hoi kok wa reng mai ranga chuan thun mun han rem pa chuan a eng lovania kapa ka thian pa hi sapho pasal tha ten an lo be lo mole ma se hei ading changzo ka atanga ni hi a han tia ho konga chuan ranga pa chuan eng tia chet la nge itum don le i u nge in ilu la turin ati chu ani phot amai sia thil mak tak zong awani te lul em
tin a check tlak ar mai tai te chuan ni thil ni thei ani rualin chu tiang em chu ka lo ring bi khau lova ka ho huna engki mala chiang mayang chu lo ti main aril ru chung ri la ero aring hlel hau thung lo lalna a chan to po ka thi kher enge mo ala du cheu chu ni tin tai te chuan angai tua zui rau rawa a tong po a tong tlem kheramai an ho market bok nen fe ho hun market chuan in an thlenga an lo cheu au hlut hloma ma se ni dang ang lo takin tai te chu a tong tam lovin ngoya chu riau reng mai zanri an bar lai chuan thil thlen dan chu pa ber chuan han kam thot ve hlomin makan ti na le an thin rim na chu asang hlom kher mai le tai te chuan tap kila thu chung chuan in lalpa beng thlen lo zongin in ramwal chung ani bok ne min dem hlau dange a han ti chuan ranga pa chuan adi khop mai kan lalpa chuan adu sak viau nge che khamole a in ro pui tak moi tu sele lu so engtika ma a thei hil bikin karing lo ranga nen hian wa chuang kai tak to a han tia tiro zolbu loi ma in iwakal thoi zok te ang tai te chuan han tin an in sui chuak ta ngala lal in an wa thlen chuan an ni po chuan zanri an lo bar kham fel ve deuh chawa tai te mel an lo mu chuan e khai nang di te hlol chu lo thu te u khai enge poi pang te om ta em ni lo ti sotin thun na tur chu an lo ko mu thuaya tai te ten thun mun te an han rem fel ta ka chuan tai te chuan a o han thian kharin englovania lalpa voin lam chu hranga te nen kan fea kan pia lok ngo sa wa bi ka tum chu be sei lo takin sapho pasal tha ho nen kan in tong tlat maya ti in engkim mai chu chiang fel fai takin a han kam thota khon bol upa te an la ron chuang kai lova lal chung kwa chau an ni bok nen tai te po chuan a soi chip chiar ve hle mai lal chung kwa chuan ngoi rengin an lo ngai thla thapa thoma re in riau po tla se a ring ngotang ti hial tur khop hiani tai te an engkim a han soi ta ka chuan makan ti in tai te chu an khonga in chu tiang takami ver ther ral ching puya chu an dem tak azetani lalpa chuan makti pia lam zunia le chu tiang taka u nau te chunga ril ru pu zong ka hriat tum khat na ani hial ta veang ngoi takro i mal hau lo ti hriala i phu ba chu kan la nge yang a han tia tai te chuan a khai lalpa chu tiang ngai lo ve min khongai na le min ngai tuana wangin in chunga kalom tak mewani keima in ka ching fel thei ma in karinga chu ba ka keima wangin tu ma in tuar lo se ka du ka thin rim ve e ma wangin ruang po kan seng hoi ta lova ram daya toiral hlom ro se ka ti thangota ma se ngun taka ka han ngai tu le in midang ta nuam donin ka helova naktu ka kalowa seng hoi le don nia kan kholama hopo ka man mo vut ran love ka thian pa te lo hi kan wa zo pui se tanga muang marin kala ho ang chu a han ti chuan lalpa chuan e khai nangi che tha angai haulo naktu ka kan tlangwal ten wa seng hoi ro se ati tak tlata chuan tai te po chuan a hnial lui du ta bik lova upa te an ron thom tak ta ka chuan khonge zolbu kan valoi ve to zo kange tin lal in chu an chua san ta atu ka chuan ranga te lo chu wat le in zo fel pui lo adua ranga la in zoya tum buro mai box inen a zo pui lo chuan apa chowin abei don sia a khongai ve bokani an kal chua ma chuan lalpa in atir tlangwal rual te chu kal to in tlangwal ho chuan kan tai te chu alo wa thei bok ve mo chu tianga pasal tha pasari ngot mai alo tha thei zok chu ni tin
มากันตีทูจูอันตีตุยลมเละเทนขัดส่วนอาเจ็ดพุงอาโปอาเรียดเรงอโลการโครำชุงการเรียดเชียนาเงยโปเกนินเซเลออมตีการเรียดโปการปัสสาวะเตโปอินอันเพทลูกไทยโลค่ะอันนี้ส่วนออลซัมเตอินอารอนเกวไม่ขโมการลลปาโปเฮียนอาซาอินทั้งชัวปาเมวอันนี้บอกเนนดูสักโปอาดูสักเลเรงฮิโมเลาติเวลมินเทนขัดส่วนเราทนรูกนักกันในเรียวไหมสับพกว่าเทียนเกยมานี่จอกฮิมินรอนปูโมลาวังกันเลตอร์เซกังตีโปกะลาวเลลโลเวเลาติโตกอันอมบกะมาเซจูซงกันลลปาโปอินอาลาเรียตีร์เตโปริงิลากันตัวเอ็มลงซูโมตีอินอันตีนัสักเฮรมัยเฮปาเซตฮิซงอาดังลามันีควานูโวบิกอันตีทินโปฮีอันนี้อาอินอันดังสวงเลยลงเออันตีไลเร่งมายอันรำจินซงอันเรเบลเนบกะตายเตะสอยนาลายโปจวนเข่งถวยมีรวงเตอันหันหูจวนตายเตะเฟยมันเละอโคนาลายอปอยโมลายจัดอโคทินดานเตปันนี้เตโรอันลูอลากดานเตอันหันหูจวนตายเตะเทน่าดังลำเสียจูสอยนนง่ายอันตีเหลวแค่ไหมตายเตะอันอัตุเรียดูอาโซนาลมาอันเกออาสาสักนัตเตโปจุมุทิยามินเรอมตอร์เรบนัวอินปวนเละซงอาลงนาอมโลเอไม่ตีนเนรนางจุงจวนอันเซงหอยซุงทานคูรทุกเตเจียมลวลายินจุตาจวนอันไว้จวนอันภูมิตาเฟกะโอเลบุงสมเรียดเละปะกวนจูติขานอาโลตบเละตาบุงสมกวนมินโลไงทักสักเละเทวโดนเนีย